Lai hi Sakei Bangla a ni a, khu laiah khuanin a intar vak khu Sakei Bangla a ni a, Seling atanga Champhai Road KM rukah hian a awm a, aw heti hian kan hmu thiam mai ang chu maw tukin zing dar riat leh minute sawm vel khanin Champhai lam atanga motor rawn chhuk car Greta. Helaiah hianin tlan liam palh hlauh mai a an mu thlu ni awm tak a nia pathum an chuang a pahnih chu damdawiin lamah tunah hian an phur chho tawh a aw helai thir ban signboard hrul hei te hi rapin helaiah hian thingkhawn chhah deuh a awm a su darh thla a helaiah hian a liam thla a. Eng vel chu dinhmun nia a khalh tupa ber hi tunah hianin an la confirm chiah lo va tiang vel chu dinhmun a ni a a rawn la chhuak mek a tunah hian. A rawn chhoh pui mek a ni. Mi tlawm ngai ten tukin zing Pathian ni pawh a sawi hlei thei lovin an buaipui a ni vawiin hi September ni 29 a ni a thingsul tlang nuam ram a ni a hei hi motor number chu a ni e M Z 01 Y 9290 a khalh tupa leh a nei tupa ni awm a an sawi hi Pu Hruaimawia Aizawl lama khawsa an inpui chu Vairengte lampang ni hmelin an sawi a. Awle thlirtu leh ngaithlatute, vawiin hi September ni 29, kum 2024, Pathianni a ni a, tunah hian Pu Lalhmangaihzuala Sailo, Thingsul Tlangnuam ZDU, Zoram Driver Union-a Secretary biahin vanduaina an tawh mek hi chiang zawk ten hriat kan beisei mek a ni. Awle ka pu a hmasain hun tha deuh min lo pe a, ka lawm hle mai chibai le. Awle chibai le. Aw awle. Aw kha ka pu eh kan lo hriat danin vawiin tukin lam a niang chu tah khanin sumo che sualin tah chuan nunna chan te pawh an awm tih kha media lama kan lo hmuh dan a ni a, in buaipui nasa hle tih te pawh kan lo hria a, khawngaih takin enge vanduaina thlenna hmun kha khawi nge a nih a, enge vanduaina thlen dan eng lir thei nge a nih, tanpuina hna in thawh dan te pawh kha Khawngaih takin tlem a chiang deuh hlek te pawh khan min han hrilh mai thei em? Hrilh thei tur a ngai ta ila. Englo YMA hi engkim record siamtu ah kan dah deuh hlek a. A ZU lam chuanin a tha han thawh leh a bul khulai vela hliam tuar han buaipui te damdawi in lama han kalpui leh a ruang han sawngbawl vel lai kha kan han ti deuh hlek a report kim chang kha UMA kutah kan han dah deuh nain tunah hianin an biak mai thei lo ni te khan kan han hre deuh a kan hriat ang ang han sawi anga sawi kim loh pawh kha awm thei a a tul a ni leh nakin lama UMA lampang biakna tur kha chu i nei tho turah kan ngai a ka tawng rang deuh nge maw ka hre lo a ka tawng rang deuh ni leh i rawn sawi mai dawn ni aw. Aw awle awle pawi lo. Motor kha Creta nia Sumo ni lovin tukin dar riat leh minute 15 hei a dar zat tak hi accident lai hi record chat a har tawh a kan han sawi ho kan han sawi ho hnuah kan han khaikhawmna deuhah chuanin dar riat leh minute 15 vel khan niin kan hria a Sakei Bangla Seling thlang Champhai road ah maw Sakei Bangla tak khu lama tlan thin chuan kan hria anga Sakei Bangla Seling lam atanga kala khumi thingpui dawr lo awm hmasa zawk ZDU lama Seling President Pu Hlimawma te khumi bul chiah zun inthiar inthiarna zun in tih vel awmna bul chiah khu a ni a khulai tlan liam khu a ni a Champhai lam atanga rawn tlan an ni a tichuan an han sawi dan khan ka sawi sual mai thei ka tih kha tiangah chuanin a zawng zawng kha zu hriat fuh sen kha a ni lo va Champhai atangin an rawn chhuk a kawng chhiat avangin an han tang ren rawn a tih vel te khan kan han hriat dan a nia chuan an rawn kal zel a kawng kual khulai tak khu. an rawn tlan kha an kual zo ta lo niin a lang a. Tichuan thingkhawn Pu Hlimawma te thingkhawna chu an han su a, su tlang zel a, kha khanin a dang zo lo a ni ber mai a, chuan an tlan liam ta kha a ni a. Tichuan a mithi lampang leh a chuanga te han sawi leh hmasa phawt ta ila, mi pathum an chuang a, driver a hi a boral bera kha a ni ta a. Si Lalhruaimawia kum 32 Si Zoparliana chumi fapa chu niin record kan neih dan chu ni ta a maw? Chuan an sawi hmangin a pa hi Vairengte Venglai lama awm a ni a, amah hi Aizawl Bethlehem veng an pem Tunhnai deuhin an pem tih ni te khan kan han hria a, chuan a ruang lak dan tur velah pawh hianin an han inrawn nek nek a, Bethlehem ah nge Vairengte lamah lak ni ang tih velah khan keini hi kan va awm chiah lo a ZDU lam hi. Chuan Vairengte lama lak khi an thutlukna a ni ta deuh em aw? Ni chuan kan hria chu chuan rawn kal mek a kan lo nghak mek a ni a. Tichuan hliam tuar te hi Lalremsiama kum 24 Bethlehem a ni a, Si Lalhruaitluanga kum 23 Vaivakawn a ni bawk a. Tichuan han sawi belh leh lawk ta ila, ka sawi ka sawi anga ka sawi bak a hriat belh dui nih kha tla chawpin min zawt mai ang a. Motor hi a meter ang zawnga chhut hi har ang reng khawp a. Meter 150 bawr vel te hi chu a ni nge maw lumna hi kan han tia kawng atangin a lang pha lo deuh a maw? Tichuan kan han hriat ve leh khan hei company in motor an siam a kawng an siam a kan hriang a khang khanin an hmel hriat te an rawn hrilh a chungte chuan min rawn hrilh chhawng ve leh a dariat leh a chanve vel khan kan hria a hemi accident a hi chuan hruaitute kan han inbe khawm ta char char a. Chuan kan kal minute 15 vel kan han in siam a kan in nghah deuh khan minute 10 vel a liam a dari leh minute 40 velah kan tlan chhuak ta a. Chuan a hmun kan zuk thlen khanin eh hliam pahnih hi an lo chhuak tawh a an sawi danin an mahnin an lo chhuak an lo vak chhuak thei an tia. Tichuan kan thlen khanin a motor accident lampang a tak kha kan zuk ngaihtuah hma khan police lam Seling police lam leh mi engemaw zat khan lo awm tawh a. Kha khat Kawng laka kal a lo ding nge an nia, kha kha kan inzawt lem hlei lo va, kha lam chhiat tawh lam ringawt kha rilru a awm ta a. Tichuan, a hliam tuar te pahnih kha damdawi in lamah a rang lama phur chhoh a tha anga an tih vangin kha lampang kha kan rilru khan an la peng ta deuh a. Tichuan, kan inbuaipui a, kan motor ken te khan kan han Insiam rem zawk zawk a damdawi in lamah chuan kan inphur chho ta hliam pahnih te chu. Chuan kan kar tla lawk anga a hnua kan zawh hnuah pawh kan han chho a, hei an tha viau a, a thui neuh neuh ngai te an han nei, x-ray ngai te a awm a, anmahni chuan biak theih a an tha, chutiang anga hlauhthawn awm an ni lo tih kha kan han kar tla lawk ni sela. Tichuan Seling lam ZDU leh khawtlang hruaitute a eng ang zawngin nge an rawn kal a uai mai ang nge ZDU nge khawtlang ang khan a zu sawi fak thei lo deuh a, an rawn then thla a, tichuan motor accident na lamah khan an ruang pakhat driver a kha a awm avang khan an chhuk thla nghal a, chuan keini tlangnuam lam atanga kal te pawh kha a remchang ang ang khan chhuk thla bawk a, kei secretary Ka ni vang khan engemaw information in pek leh inzawh thu hla ah khan ka chhuk mai rem lo deuh a, hei damdawi in lam atanga min lo phone emaw khalai thilah phone han lak theih lo emaw signal han tlang loh palh a awm theih avang khan kawngpui ah khan kan lo awm lawk a, kan lo nghak deuh a nih chu. Tichuan an han chhuk thla kha ruang an rawn zawn chho va, chanve vel an rawn thlen ah hian engmah awm tawh lo ang chu tiin kei pawh ka chhuk thla ve tho va, amaherawhchu a hmun atanga rawn zawn chho te kha a tam zawk hi chu seling lam an ni a tichuan tlang nuam khan tlemin kan pawlh bawk ta a kawngpui kan zawn chho ta a tichuan sawi kai a rem em chu ka hre chiah lo a tul a nih leh i cut mai ang a helai ka sawi tur lai chinah hian a accident na ram hi tlang nuam ram a ni ta a chuan seling lampang kha information dawngtu an nih tel avang khanin an hei accident chhung accident lamah hianin hliam te lamah hianin selinga chhungte nei an awm a ni awm e an sawi hmangin information te an lo han pe bawk a chuan chu lam atang leh. He lam atangin vai lam atang te pawn ni maithei information khan han dawng tel bawk a rawn chhuk thla khan ni vang khan kuang an rawn keng tel a seling lam khan maw chuan keini pawn kan keng ve bawk a khalaiah khan khawiah nge a kuang a tu kuang nge kan hman zawk ang han tih ang chi te leh a ruang han buaipui chhunzawm kha a khawi khawtlang zawkin nge eh kalpui ang tih te kha kan han ngaihtuah a rem takin kan han inbia a kan ram thingsul tlang nuam ram zawk a nih vang khan ah kuang hman te kha kan han in seling lam khan min han kian thei ta bawk a helai ruang sawngbawl chungchangah chuan kan Mizo nunhlui atang pawhin eh kan lo hriat fo tawh thin kha a buan te pawn an lo inbuan fo tawh a khatiang lam boruak chhi awm lo khan fel takin kan indawr thei a tichuan postmortem turin damdawiin lamah kan inphur chho ta a. Hetah Tlangnuam mah. Thilphur thiah damdawiinah maw CHC ah khan kan inphur chho ta a chuan tunah hian postmortem turin police kan nghak a an rawn thleng tawhin ka hria nichin lawk khan an buaipui mek ang a an tihfel chuan. inphur chhuah mai theih turin eh kan ti fel mai chuan ka ring a a postmortem an zawh chuan Bethlehem lam yma hruaitu te pawh an rawn thleng chho ni awmin kan hria a mahni chhungkhat laina te pawh an rawn thleng hma khawp mai chu chu nge ni tih han sawi mai a ka sawi theih chin chu ni kim lo deuh awm a ni le mi han zawt belh mai ang a. Aw ni e, aw khai report a kim chang tha khawp mai chuti rual ni e heti lai cut mai anga intih lai kha nakina zawh han tum tho che kha a ni a chhan chu selling dai lawk kha a nih avangin e selling ram ni tura a a nawlpui hi chuan kan ngaih kan ring deuh va chuvang chuanin enge intuam hlawm chhan tih lai khan zawh chian che khan tum tho kha a ni mahse rawn sawi chhuak tha ta viau a tichuanin anmahni hi engti tura lo kal nge an nih hrim hrim a hriat thei em? Chulai tak chu ka hre thawi chauh ringawt a, chu damdawiin a kan thlen hma khan khu lamah a ruang buaipui a kan la awm lai khanin damdawiin a thleng chho hmasa te an thlen hnu khan Aizawl lam atanga an chhungte khan rawn thleng eh hmana kan thlen chhoh hma khan chutah chuanin eng eng emaw an sawi kha ka han thleng Thawi a ka han thlen khan lo sawi nual tawh hman a, chuta ka han hriat ah chuan eh sumdawng thin an nia tunah hian Champhai lamah sumdawnga bungraw la an tiin ka hria bungraw phur pe nge eh an han phur tak kha chu ka hre hman lo a nih chu ka han thlen tak khan maw chu chu heng laiah hianin a hria hei kan la awm nek nek a tunah damdawiinah kan la awm a a hria vel han zawh a han englo mai tur chu an awm ang a. Aw. Ni e, kha chu pawi. Khanin khalai kha aw a pawi tih viau loh chuan. Nia, a pawi lem lo tur ngai tala an phurh leh an thil tih han hriat chip chiah dip dep kha chu a ngai kher lo te pawh ni ta se. Tichuanin driver kha a hmunah ka chhawn lovin a boral tihna a ni maw? A nih hmel. Umm umm. A sawi leh sawi hnu chhiat tawh thilah chuan chip chiar deuh leh kim chang deuh zu inzawh kha a nuam chiah lo ve deuh a maw? A dik ve reng alawm. Chanchin kan hriatah khan driver, a driver tih pawn kan hre lo, pakhat a boral tih khan kan hria. A tirah phei chuan hmeichhia tih pawn kan hre leh nghal a. Amaherawhchu chu kan thleng a, a driver a boral chu tih kha kan han hria a. Chumi kan hriat dan pawn a hliam a te kha kan han bia a, enge nangmahni pahnih hi eh a hliam a te in nia a ni maw ka tia kan han zawh khan nia an ti a, hei han inzawh thuk kha hrehawm viau rualin tunge boral bera hi kan han tih khan a khalhtu nia an ti tlang ve mai a, a bak kha chu kan inzawt zui lutuk ta lo a nih chuan helaiah damdawiin lama lo inzawt zui em chu ka hre lo mi lai kha chu maw. Umm a nih chu. Awle tichuan driver kha vanduai thlak takin an boral a pawi em em mai a, chutih rual chuanin enge khami thihpui khawp hliam a tawrh a kha enge tlem a sawi mawi tawk deuh te kha a awm thei em? Chulai pawh chu ka hre thui lo khawp mai, a ruanga kha kan han lak chhuah khan umm puan khan an han zar hliah a, tikhan police te khan awm ve bawk avang khanin police ho kutah khan engkim khan dah a, a taksa han sawngbawl te engemaw te khatiang khan an han ti a. Khalai khan ka zuk awm ve lo va maw? Chu hetah hmun dangah khan report leh engemaw phone call kha kan dawn reng avang khan khang ho an ni ho ruang buaipui na lai takah khan zu awm lo va. A hmel chhiat dan te emaw taksa han na ang chi pawh kha chutin ka zuk hmuh pui lo tin ka zawt zui lutuk lem lo. Ka sawi ang khan report kim chang leh engemaw kha chu uaimi kutah kan dah avang khan kha lam kha kan lo buaipui zui vak lo a keini lam chuanin a lir thei a ZDU kan nih angin. A lirthei lo buaipui te, a hliam lo buaipui te, tin heng lai kan thlen tawh hnuah eng nge tul tih ang chi puan a tuam a tul em tih ang chi te khang kha kan lo buaipui ta a ni deuh ber mai a, a hliam tuar dana thih chhan lai tak awm lai tak kha chu ka zuk sawi thei chiah lo. Aw a nih chu. Tichuanin a nih leh an ni a hliam tuar te leh tin vanduai thlak taka nunna chan ta te hi lirthei khan a tawp a thlenpui nge enge? Pakhat hi a per chhuak e an tia maw? Aw. Ah chu pawh chu pakhat kha a ni mai ka hriat danah chuan. Enge ni hetia ka vawn lai hianin kan hruaitu dangte hi a ti hian a englo a biak a zawh pah rem em? Nangmah lam atangin. A rem tho a a khalai kha chu ni em i tih dan dan kha ni mai se. Tih chhuah lamah khanin a buaina a awm dawn chuanin chu ka sawi theih chinah chuanin pakhat kha chu a per chhuak a ni hmel a, pakhat zawka kha ka hre chiang lo lawk a, hei kan uaimi hruaitute awm a kan be lawk ang e aw. A pakhat a per chhuah dan kha kan an rawn report te lem nge ni a an pahnih khan an chhuak ve. A tira kan han hriat danah khanin driver kha hmun a thleng ni khan kan han hria a, mahse hei kan zawt zau leh deuh hlek a, a hmun a thleng loh zawk niin an rawn sawi leh ta zawk a ni. Chu chu sawi ang khanin hriata kha a famkim thei lo lutuk a, hetiang anga eng nge ni inkawm tura report pek tur rilru pu khan lo awm ila chu engkim kha kan han record tur kha nia. Amaherawh chu hriata kha a nge ni a he deuh a mumal lo deuh a, a fiah lo deuh thin bawk a. Lalremsiama zawka kha aw Lalremsiama zawka kha a hliam a kha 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 a per chhuak a chuan a per chhuak han tih pawh khan a nalh chiah lo e a insawh chhuak a ni ber zawk ang. Chuan Lalhruaimawia a khalhtu a kha a chhuak bawk ta maw? Chuan a hliam pakhata bera hi a na ta bera zawka hi Silal hruai tluang a. A hliam lo ber zawk a nih chu chu pawh chu a nih danah chuan a hliam lo ber zawka hi a hmun a thleng ta zawk a nih ber chu. A hliamna lo ber kha hmun a thleng tihna a nia. Aw hmun a thleng a nih chu. A motor pui a chhe ang reng a maw? A thlalak te pawh kha i nei tho turah chuan kan ngai a. A chhe viau mai a chu ti chung chung chuan a mak khawp mai a hmun thleng si. A nih chu. Awle. A kal thei. Tichuanin ni e kan mitthla hian khawti lai kha hmun awih vut lutuk kha ni lo khan kan hre ve deuh ngawt a. A ni vak lo tawh hmun awih lutuk kha chu. A awih lo lem lo a maw? Amaherawh chu a hma kha chuan thing te hnim tlem a han bit deuh te pawh kha an mamawh. Hei ka sawi lai hian an kal dawn chiah tih kan sawi kar ta lawk ang e. A hliam a te leh a ruang a te maw? An kal dawn chiah tih kan sawi kar ta lawk ang e. Chuan kawng laiin company ten lei hmung paih nan an hmang a. Chuvang chuan a pial tha ta vut mai ni. A hma thing te hnim te awm ho kha a pial tha ta vut a lang awi ta vek mai ni chu. Hetia han chhutah hianin thinga kha su lo ta sela an thingkhawna vel kha su lo ta sela thlawk direct in thlawk tlang angin englo phei sela chu an tla hla khawpin a rinawm. A nih chu ni chu awle. Thu mai phei chu nia maw? Aw, a pawi thin khawp mai chu tih rualin kha mizo tak maiin tanpuina hna te ruang hlawm hna leh tin hliam tanpui hna te in lo thawk a, an ti ropui hle mai. Tichuanin engtinge a lirthei lam kha han lak chhuah theih mai te a nih dawn hmel em? Tunah chuanin ka lam lak chhuah lam kha kan sawi rih lo va, anmahni chhungte lam an rawn thlen pawh khanin han report a han hrilhfiah a chinchang han sawi viau theih nih loh dan kha awm avangin an kan han inbiaknaah khan a hmunah kan zu kal ve mai nge an ti an zu kal a maw? A hmunah kha a hla viau nain a zuk motor zuk tlakna kha hla viau nain a crane vela han in lak chhoh dawn te chuan lak chhoh har tur chu ni lo. A zawn chhuahna pawh rin aiin kan zawn chho chak ang reng khawp mai. A kal zung zung mai. Rin aiin a eng lo lo a kal har lem lo a maw? A nih chu. Awle hei Pu Hmangaihzuala i buai sia eng eng emaw tih tur hruaitu lam nih ah chuanin a tam thin sia chuvang chuan hun kal a rei ta viau mai. Enge he vanduaina chungchangah hian kan sawi dun bakah khan eng emaw ngaihpawimawh deuh sawi duh te kha i la nei em? Hei. Sawi belh tur ang zawng chuan hemi chungchangah chuan a awm viau lo a, amaherawhchu tun dangah te pawh news ah te pawh kan lo hmu thin tho a, kan han sawi lan ve hrim hrim duh chu a hmunah pawh khanin a ni tho a, thlalak chungchang mi chhiat tawh kar a thla lo lak han tih vel te. Heng hi kan insum viau tawh a, khulai pawh khanin a hnam dang ho te pawh khan lo lak khan han tum a, an han khap a, thla tum an lak loh tur te pawh khan han ti a. Chuvang chuan a thlalak dah chhuah tur mumal a kha kan nei viau lo maw? Keimahni lam pawn a hmuna zu kal ten hian ih motor thlalak khami an zuk lak a chhia thlalak an zuk lak mai chauh kha kan nei a ni mai a tual chhung anga kan tih darh ah pawh. Chuvang chuan anmahni thlalak ang chi te a hliam a te hmel tih ang chi ang vel kha engmah kan nei lem lo khalaiah khan eh keimahni lam atang information han pek belh tur a awm lo a kan sawi chan zawk takah chuan hetiang ni khua phone kan han select ta vak lo te hemi awareness hrim hrim kan han kalpui hi a thawk viau a nih hi a tih te rilru a lo awm tel a chulai chu nangmahni channel lam atang te pawh han sawi zau leh zual a han puan zar leh zual a a pawimawh khawp mai tih chu kan rilru an awm tel deuh a chutih rual erawh chuan news a tih chhuah a nih dawn takah chuan leh ah chhiat tawh kher loh ah pawh that ah pawh a ni tho a lei min ang chi te pawh a ni tho a a ral atanga lo awm hian hetia han sawi ringawt chuan mitthla thiam theih loh dan hi a awm ve a a video ang emaw a thlalak ang tlem a a hawl zau deuh anga han neih kim chu a tul tho mai tih chu rilru a lo awm tel tho a nih chu tunah pawh tian kan han sawi tho na ah a kal thin tam taka ten. Khawi lai tak kha nge ni aw tih mitthla mai thei lo dan te khan nei tho mai thei a. Video in han la ila a thlalak te pawh han ngah deuh hlek ila chu ih a entu te pawn e helai nih hi an tih mai theih na tura nge ni mit a han hmuh kha chuan a lo chiang bik ta a. Marawh chu khalam kha sawi ang khan phone lam han lek a kha rilru in a ngaihtuah lutuk lo avang khan han pek belh viau tur che kha kan nei ta lo va. A pawi lo a pawi lo. Lai kha. Kan inhrethiam tawn mai a niang. Chu chuan hei kan khawtlang nih hona ah kan Mizo eh society na kan lo kalphung kan culture a bet tlat bet tlat chhiat that ah hei Pathian ni nia inkhawm eh hun lai tur tak a nia insiam lai buai lai a nia. Chuti chung chung chuan ah kal hi kan thahnem viau mai. Eh a hmuna kal te damdawiin lama awm te maw chu chu kan chhiat that tawh a kan lo inpui bawm thin na hi a la nung khawp mai a he laia ah inkhawm lai mah ni sela buaina tha kan ngai a niang chu a lai kha ah mipui lam pawhin an hre hriat thiam a tul ve awm e. Ni e tiraw Mizo. Inkhawm vekin a buaipui tur khan awm dawn si lo a maw. A dik reng mai aw. Van duaina chhiat kan han tuam Mizo kan intuam hlawm thin hi a ngaihnawm hle mai tichuanin ni heti laiin sawi he thlalak chungchang kha ni e ah eng emaw han lak ngaih chin kha awm a chutih rualin dan ina a phal loh chin ang chi te erawh hi chu han insum han inthunun thiam te pawh kha a tha hle a ni tih lai te pawh kha kan hre ruang han lang te thisen chhuak turu lutuk han lak lan luih vak vak te kha chu tih loh atana duhawm a amaherawhchu hetah insawi angin a hmun hma han tih lan te a mi a him chin han tih lan te kha chu a lehlamah chuanin ni e a dik a thatna lai te pawh awm ve thovin kan hria a kan thual ve ni se. Awle hun tha deuh mai a pu hmangaih min pe a i chungah ka lawm lutuk e aw. Awle awle kan lawm e.